Kan thupui atan chuan ngawlveite damna tih a ni anga hun chep lutuk lovah ngai ila ngawlveite damna tih thupui hmangin Pathian thu kan zir ho dawn a ni. Pathian thui lo ngai thla ila. Luka bung 14 chang 25 atangin Luka bung 14 chang 25 atanga chang 27 zoin Tin mipui tam tak a hnenah an kal ve a, tichuan ani chu a hawi a, an hnenah, Tu pawh ka hnena lo kal chuan a pa te, a nu te, a nupui te, a fa te, a unau te, a farnu te, ama nun nen lam pawh a huat loh chuan ka zirtir a ni thei lovang. Tu pawh mahni kraws pua mi zui lo apiang chu ka zirtir a ni thei lovang. Chanchin tha Johana ziak bung sawm chang sawm chang sawm leh sawm pakhat hi ka chhiar mai han chhiar thlak deuh duah ka duh a a sawina lamah kan sawi chhunzawm mai dawn nia Johana bung sawm chang sawm leh sawm pakhat Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan, tam taka an neih nan lo kal ka ni. Kei Beram vengtu tha ka ni, Beram vengtu tha in Beramte tan a nun a pe thin. Beram vengtu tha in a Beramte tan a nun a pe thin. Johana lehkhathawn pakhatna bung thum chang riat Johana lehkhathawn pakhatna bung thum chang riat Thil tisualtu chu Diabola chhuak a ni. Diabola chuan a tir ata thil a tisual si a. Pathian fapa lo lan chhan ber chu Diabola hnathawh te a tih boral theih nan a ni. Pathian fapa lo lan chhan ber chu Diabola hnathawh te a tih boral theih nan a ni. Lalpan a thu kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. I tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, vawiinah i hun min pek te kan hmang mek zel a. Kan mamawh nia kan hriat i thu kan zir ho dawn. Ngawlvei te damna Isua i nih zia a vawiinah hian khawngaih takin kan hnenah a rawn tarlang leh la. Chu i thu a chungai thla thei turin kan rilru ngaihtuahna te min buatsaih sakin i lamah min hip sak la. He kan inkhawm ngei pawh hi Thlarau Thianghlimin min uap la. Fapa Isua Krista chawimawi la I lal zia a rawn lantir ang che. I khawngaih malsawmna kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Ngawlvei te damna tih kan sawi anga chutah chuan enge aw i addiction chungchang hi lai hian kan zir thin em? Eng ang chen nge kan zir dan ka hre lova, eng ang chiah nge kan conception, kan pawm dan pawh ka hre chuang lova. Eng pawh lo ni sela ngawlvei te chungchangah hian inhnialna a awm a. Vawiin ni thleng a kan inhnialna chu ngawlvei te an dam thei, an dam thei lo tih hi a ni. Chu chu A sawina ki zawn atang chuan a dik thei ve ve mai a, kei pawh ka ngaih dan leh ka pawm dan ka sawi lo ang helai in inzirtir dan leh in inkaihhruai dan ka hre lo va, an dam thei an dam thei lo tih laiah hian natna a ni a, chutiang khatiang chu ni e, chutiang khatiang chu ni e an ti a, eng emaw chen hi chu a pawm awm vek, a dam thei Lal Isua Krista chuan engkim mai a pawm awm vek mai. Chutah chuan a pawimawh bera chu keimahni a victim, a tuartu a te hi a pawimawh ber kan ni. Mite sawi dan leh mite zirtir dan a ni lo, keimah hi ka pawimawh. A dam tura chu keimah hi ka ni, a sim tura chu keimah hi ka ni. Chuvang chuan keimah hi ka pawimawh ber tih hi a hmasa berah chuan kan inhriat a ngai a. Self esteem, Mahni inngaihhlut tawk dan kan thiam hi a ngai a. Mite aia engkim mai thei lovah leh chak lovah i inngaih chuan i thei lovang a, i chak lovang. Nimahsela thil engkim mai hi thei lo vek tura Pathianin a design bik i ni lo a, a siam bik i ni lo. Tih theih i nei a, chakna i nei a, ngaihtuahna fim midangte ang bawkin i nei. Chuvang chuan nangmah hi i pawimawh a, nangmah hi i hlu tih i inhriat hmasak a ngai a ni. Tichuan, ngatinge dam hi kan harsat em em tih hi keimah a zawhna awm a nia. Ban han inphar tir ta ila hreh lo ila, vawi thum vel chu ka piang thar tawh tih kan awm em? A ai tam pawh ban inphar chhin teh ang. Aw, a lawmawm, a lawmawm. Kan tlu leh thin a, kan tho leh kan tlu leh thin a. Kan thianpa pakhat phei chu a center ah kan dah leh dawn che kan tia, min dah leh mah ula chumi chuan chumi thu chu rawn sawi anga te sermon tur zawng zawng sawi chhuak thei vek, chumi chuan chumi chu rawn sawi leh anga te sawi tur zawng zawng a sawi chhuak thei vek nimahsela a nun a tha thei chuang lo. Engati nge kan dam theih loh tih hi thawk khat lai khan ka buaipui alawm. Center ah camping ka han neihpui a, ruihhlo ngai bik te kha mi sawm rual vel hi ka kawi chho ve a ni. Ei rawngbawl sak an ngai, luh tirh tlai chuan an phur lutuk ti rawh tih hi ngai lo reng reng a, mawng vawng ban tih ang mai an phe suau suau mai a, kan nau pakhat a rui phurin alu chawp a lo siam a, Alu chawp per hlai tawk thleng tiat hian a lo siam a, an tui lo em. Mahse a phur ve sia tui ti lo kha ka hreh deuh e, i siam thiam hle mai chuan a tuk zing atang chuan keiman eirawng ka bawl angai zing karah ka tho a, thing ka tuah a tikhan ka ti ka be ka bei chho ve nasa thin. Chutah chuan enge kan dam theih lohna chhan, enga tinge sim theih lohna chhan tih questionnaire ka siam a ni an chhan turin. Kan dam theih lohna chhan nia kan hriat, kan sim theih lohna chhan nia kan hriat hi nangmah ni theuhin lo chhang teh u ka ti a. Chuan lehkha ka pe a, in hming rawn ziak tel lo ula ka ti a. Ka chhiar ka chhiar ta. Chutah chuan nangni pawh vawi tam tak in tlu tawh ang. Enge a chhan niang? Enge a trigger ber hi niang aw? Enge ni rawn hmet per leh a min rawn kap thlu leh thin tu hi niang aw tih hi. Chuta keimahna anmahni ho atang leh mi hrang hrang atanga hetia kan lak khawm a chu zawhna kan lak khawm atanga ka thil hmuh chhuah pakhata chu a pakhatna ah chuan tlu leh thin ho za a 40 hi chuan piantharna tak an la chang lo. Piangthar lem lem. Tichuan, 140 dang hi chuan an tum lo hrim hrim bawk. Chuan 120 te chu an chin pawh hriat theih loh tiang a then vel mai mai hi an ni. Piantharna tak tak miin a chan chuan a sim ang. A nih leh tlu leh zawng zawng te hi an piang thar ta lo em mi? Ni chuang lo ve, piang thar tawh chu a tluk leh palh thei alawm. Nimahsela tlukna a awm rual hian thawh lehna a awm a, kha a thil sual tihah khan lungawi takin a awm reng lo vang. Engtik ni emaw chuan thawh leh hun a nei ngei ngei ang. Kawng nalah kan kal a, kan tawlh thlu a, kan tlu tih kan inhria, kan tho leh mai alawm. Tumah chirhdiakah kan cheng zui ngai hleinem. Mi pangngai chin chu. Mahse vawkte ngaihtuahna nei mang lo chu chirh diakah an cheng. Mi ringtu tak, mi piangthar tak a nih chuan tluk zauh a nei thei. Amaherawh chu Bible in a sawi angin Pathian chi amah a awm avangin thil a tisual thin lo, cannot practice, Practice tih tawngkam a hman chuan ching than tih fo a nei tihna a ni. Chutiang chuan thil sual a ti fo thei lovang a ti. Pathian chi ama awm avangin. Chuvang chuan a tam zawkah chuan piantharna tak 40 hi chuan tlu leh kan tih ho, piangthar tawh tlu leh kan tih piantharna tak an la chang lo. Chu chu nangmahni a dikem chu ka hre lo. Chu chu keimahna ka lo zir chhuah ve a ni. Chuti ang chuan dam hi kan harsat em em mai. Hei a kum tel hian tiang keimah hian ka lo chhut ve a. 2000 2010 vel atang khan a regular in kan bei chho a, kan veng heti tawngtai ram mut neihpui hi. 2010 to 2015 inkar ka chhut let khan mihring tih an nuam zawk a, dam leh Pathian lam hawi an tam. 2015 to 2020 inkarah hi chuan sim tum lem tawh lo, a lang a mawi a rawn kal ve mai mai an tam tawh, Pathian lam pawh chak tak tak tawh lo. Chuvang chuan a kum tel, a ni tel hian kan hun hi a khirh telh telh, a harsa telh telh em man le aw tih te hi keimah a zawhna awm a ni. Hun khirh tak a tih Paulan a sawi te hi a lo thleng ve tan tawh ni hian keimahah chuan ka hria, chu chu ka rin dan a ni. Eng pawh ni sela chung ang khawvelah chuan eng dinhmunah pawh lo ding mah ila. Keimah hi ka pawimawh. Vawiina ka thusawi ngaithlatu nangmah a kha a pawimawh ber chu i ni. Helai kan thawktute ai chuan mahni theuh hi kan pawimawh ber. Tin, keimah hi ka hlu tih hi hriat tur. Ah, kei chu ngawl vei mai mai, drugs addict mai mai, zu ngawl vei mai mai chutiang kha ka ni tih tih loh tur. Chung ang ngaihtuahna i neih chhung chuan i hlutna i hmu thiam lo ang, khawvelah nangmah ang dang pakhat mah an awm lo. Pathian hian nangmah chiah a siam che, i anpui pakhat mah a siam lo. Baga ah zu kal a, USA ah zu kal a, i hnar bawng anga bawng chiah, i beng parh anga parh ang chiah, i mitmeng anga meng kel te kha zuk zawng teh, nangmah ang chiah hi pakhat mah i hmu lo ang. Pathianin nangmah chiah khawvelah a siam che. Chuvang chuan i hlu a ni. Drugs ina a tihbuai reng tur, zu ina a tihbuai reng tur i ni lo. Chuvang chuan mi pakhat i ni ve tih hi i inhriat a ngai a ni. Umm, khat lampang kha sawi thui lo ang a ni lo lamah ka peng thui lutuk ang e. Keimahni a hmasa berah chuan kan inhriat chian a ngai. Ka sawi mek kan hlutna pawh hi kan hriat tel a ngai. Mi chuang mai mai leh mi teiru lai leh mi eng emaw mai maiah kan inngaih chhung chuan kan ngaihtuahna a puitling tai tak tak lo va, thil tha leh puitling zawk a a hlawhtlinna tur hi kan ngaihtuah chhuak tak tak thei lo. Chuvang chuan mi pakhat kan ni ve tih hi hriat tur a ni. Tichuan, a dawt lehah chuan mahni inhriat chian tihah khan a dawt lehah chuan sual nih inhriatna dik kan nei a ngai, conviction of sin. Sual nih inhriatna dik lo hi a neih theih. Ka sawi tak ang khan mi sual tha thei tawh thlawt lova i inngai ringawt a nih chuan i tha tawh miah lovang. Engvangin nge i that loh bik ang le? Tawng mawi lo ni lo sela, a hetah a hnam hnuai hnung ber pawh tih zawngin in sawi teng. Chumi pakhat pawh mipui tlingah a rawn chawr chhuah chuan nang Mizo tlangval pangaia hi engvangin i nih loh bik ang? Sual nih inhriatna dik lovin a kan ngaihtuahna a hruai kawi nasat lutuk avang hian lawm he kan journey, kan dam zelna tur kawng kan zawhna hian kan tluk leh thin. Ti thei lo tlatah kan inngai a, ah kei chu ka sual lutuk, ka chak lo lutuk a, chuti khati kan ti kan phun neng neng a, a tawpah chuan kan tlu leh nuih thin. Sual nih inhriatna dik chu Pathian hmah mi bawlhhlawh leh mi tling lo ka ni. Pathian lakah hian ngaihdamna ka mamawh a ni, sual thupa chawi tur ka ni, mi sual ka ni tih Pathian hmain kan inhriat hi a tawk a, chu chu sual nih inhriatna dik a ni. Mihring mihrinna chuan vawiinah hei kan hotu pa ni alawm, kei pawh ka ni alawm, hetah kan thiante ka rawngbawlpui te pawh an ni alawm, tlai kan thawktu te pawh an ni alawm. Rawngbawltu an ni chung pawh hian a ngel hawl thlak an ni lo tih hi hriat reng tur. Anmahni mihring mihrinna hian bet a awm ve ang, kei pawh bet a awm lawm. Vawiin ni thleng hian a hmel en reng reng pawh hei cheng a ba tlat an awm ve hi an hrethiam em? Tiang hi a la awm ve tho keimah ah hian nula hmel tha deuh han hmui leh ekhai ah saw te chu tihna hi a la awm ve tho. Tlin lohna theuh hi kan nei vek alawm, keimahni an awm vek alawm. Nimahsela, engmah ti thei lo, dam thei lo, nghei thei lo, number four mai mai pawh kalsan thei lo kan inngai tlat thin. Ka sual lutuk a, kei chu ka thei thlawt lo a ni kan han ti leh ringawt. Sual lutuk vang a ni lo, i ngaihtuahna tawi vang mai mai a ni. Sual nih inhriatna dik chu Pathian hmaa kan nihna inhmuhchianna hi a ni. Chu sual nih inhriatna dik a chu kan neih a ngai. Pathian hmaah hian chhuan tur i nei lo a, chapo thei i ni lo. A dawt lehah chuan ngawlvei ka ni tih hi inpawm tur. Tunlaia tam tak hi chu an problem hi chu abuse ah hian an duh tawk a, Addict leh abuse hi nang miah lo nia, damdawi hmang sual zu hmang sual an duh tawk ringawt. Mahse, ngawlvei a tel lo a khawsa thei tawh lo kan ni tih hi inpawm ngam tu. Chu kan inpawmna keimahni nihna kan inpawmna a chiah ah hian tanpuitu kan mamawhna kan hmu fiah thiam ang. Ngawlvei ka ni tih hi inhriat tur a ni. Tichuan, a dawt leh ah chuan ka sawi khal dawng ka tih kha aw, a chhan chu a ngai tlat. Awm tha duh lo kan ni tih hi inpawm ngam tur. Awm tha duh ni le helai hmunah kan awm a ngai nang. Hei hla hian tunlai hian a lar ta, duh duh dana awm chu duh loh dana awmna tih hi kan center atanga an tih chhuah khi nia, kan camper te ho in khitlai chuan camper kan tia. A a hming pawh an sawi ta ila Lallianthanga Bungkawn a mi sawn a inhre mai thei a chhe tih hian kan ko thin a khitlaiah chuan. Hepa tih chhuah hi nia, duh duh dana awm chu duh loh dan dana awmna. Ten hla ah te tunah hian in rawn siam chhuak ta. Keimahni duh dan danin kan khawsa a, keimahni chak zawng leh duh zawng apiang kan ti a, chu lamah chuan kan tlan a. Tunah chuan kan duh loh danin kan lo awm ta a ni. Chuvang chuan kan awm that duh loh man hi keimahniin kan tel a ni tih hi pawm tur a ni. Mahni tisa lama thehtu chuan tisa mi chhiatna a seng ang a ti a, Pathian thu hi kan nunah hian a la thleng dik zel. Ka sawi tak ang khan a tak takah chuan tunah hian rui lo hai lovin han chhuak pawh ni ula, in nu leh pa ten steel almera chahbi an kawl tir nghal miah lo ang che u. Chung chu kan dinhmun a ni. Kan awm that duh loh rah kan tel zel. Mi awm tha duh lo kan ni. A dawt leh ah chuan tanpuitu mamawh kan ni tih inhriat tur. Ruihhlo avanga hrehawm in tawrh tawhna te, mualphona in tawrh tawh zawng zawnga te kha lo ziak lo ziak chhuak thla chin teh u. Chu chu homework ah lo nei ula, zanah in ngaihtuahna zawng zawng lo seng ula, Uang thuang miah lovin ruihhlo in tih avanga in tawrh tawhna kha lo recall ula in theih chin chin lo ziak thla chin rawh u. Tum khat chu chuti ang chung ka tih tir a, zan ka mut dawnah hian in hming rawn ziak miah suh u ka tia, paper ka collect leh vek a an rawn ziak, ka mittui hi a tla zawih zawih zan ka mut dawnah hian a na lutuk an thil tawrh kha. Ruihhlo ti ta lo se, number four ti ta lo se kha dinhmunah khan an ding dawn lo. VDP in an vuak thu te, mualpho taka khawlaia awm thu te tlangval pakhatin a rawn ziak a, a ziaktu kha a handwriting atangin ka hre thei, ka mi hriat chian tak a ni. A nun ka ngaihtuah letpui hian a van lainat awm tak. He ruihhlo avang hian a ni tih hi hria se, sim phah se ka van duh tak. Chu chu ka rilruah a lo awm. Ruih theih thil ti lo se chuan kha mualphona leh natna leh hrehawmna kha a tuar dawn lo reng reng amah khan. Chu chu zan inah in homework ah lo nei ro aw. Tichuan aw kan sawi lai khan tanpuitu mamawh kan ni. Keimahni mai chuan kan ding chhuak thei tawh lo. Chuvang chuan tanpuitu mamawh kan ni a, vawiinah tanpuitu tur Lalpan min pe, helai hmunah thawktu duhawm tak tak in pe tak tak Lalpan min la pe. Tanpui ngai kan ni tih hi inhriat tur a ni. Tichuan, a dawt lehah chuan mahni nun huatna neih tur a ni. Chu chu Lal Isua zirtirna kha a ni. Ama nun nen lam pawh a huat loh chuan ka zirtir a ni thei lovang. Chu chu Lal Isua zirtirna a ni a. Mihring hi mahni tawkah hian kan lo chapo vek mai a. A tak takah chuan keini chu edik mai mai kan nia, engmah kan ni lo hi kan han ti tak nang a e. Sawpa saw vanram a kal chuan ka kal ve tho vang tih ching tho kan ni leh. Sawpa vanram kal avanga vanram kal tur chu ni sela chuanin kan kal vek ang chu kan faiin Lal Isua avang chauhin vanram kan kal dawn. Chung chu kan chapona avang a ni. Eng a ni bik lo em ai a KTP hruaitu, Kohhran rangbawltu kan chapona a ni kha kha. Helaiah thawktu ni ve si a intih eng emaw i chapona avang a nih kha. Kan chapo vek. Midang sawiseltu dinhmuna ding theiah kan inngaihna hrim hrim pawh hi chapona a ni. Chu i nuna i chapona a chu i huat a ngai. Ama nun nen lam pawh huat loh chuan. Tin, sawiselna a bik takin addict te hi kan phun chiar tlangpui. A vui leh vai te hi kan thiam a nia. Nu leh pa tam tak bulah free roll pek a duh tawk an han insawi hi chu nu leh pa tan chuan awih lo chi ni lo reng reng. A cheh pakai tawngkam an han chhep chho teng te chu awih awm lutuk ringawt. Min enkawltu te reng reng chutiang khatiang chuan min tia chutiang min hnuai chhiah chutiang kha an han tih tawh hi chuan centre atanga kan enkawl awm tha duh lo tlan chhuak ho nu leh pa pawh hian min rawn dem let fo mai keimahni sawisel kan ching. Keimahni nu leh pa te leh kan pianpui unau te ngei pawh sawisel thin kan ni. Min duhsaka rawng min bawlsak tu te ngei pawh sawisel thin kan ni. Chu i nun tha lo a chu ho te i ngaih a kha i huat a ngai. Kan nunah hian sualna hrang hrang a awm. Tichuan pawimawh ber chu chakna sual kan nuna rawn lang thin a hi kan huat a ngai a ni. Tunah khan i ngaihtuahna khan a chawl viauin i hre mai thei. Number four i ngaihtuahna lai takah chuan a chawl viauin i hre mai thei. Nimahsela maw a tak. takah chuan hun thawl leh ngaihtuahna thawl nei la chuan kha i ngaihtuahna kha a rawn chhuak leh ang. Chu tak chu an sawi thin, brain occupation an tih he kan thluaka ruihhlo ngaihna in a hmun a luahna laia hi a ni. Helai hi tlem kan luhchilh lawk teh ang. Ngawlveina chungchang ni chinah kan sawi tawh a. A dam thei, a dam thei lo tih ngaihtuahna chuan thluak hi a luah tawh a ni an ti. A dik ka ti a, kei pawn chu chu ka pawm thlap. Tin, keimah pawh ka en nasa. He kan thluak kan limbic system ah hian hemi nuam kan hriatna helaiah hian a thawh tawh avangin chu chu circuit hrang hrang hetia kal kualah khan a nawmna a kha he kan limbic system hian a lo hriat tawh avang khan chumia chu a rawn chhuak leh thin a, chu chu chakna keimahni awm a hi a ni. Entir nan hei in hmu phai maw hei hi a eng te te a hi keimahnia dopamine kan tih a kha a ni ta, dopamine kan tih a kha a ni ta, dopamine kan tih a kha a ni ta. Chu chu a nuam kan hriatna chi hrang hrang a kha helai hian lo ni ta se, chu dopamine a chu Keimahni pangai hian normal life ah hian panga vel lo nei ta ila, drugs kan tih chiah khan a maka maka tam kha chu chu a pung kha a rawn awm ta a, chu nuam kan hriatna chu he kan memory hian a lo store ta a, kha kha a lo hre reng ta a ni. Chumia chu a lo chhuak leh thin a, chung avang chuan kumpui ling let hun a rawn liam pawh hian chu chakna suh chu tian a rawn piang leh thin a, chuvang chuan an dam thei lo an tia, a dik lo ka ti lo, a dik. Mahse maw, mi in chu chakna sual a nun a rawn lang leh thina chu a huat tlat chuan tunge mahni huat bula awm reng peih? I huat ber bula i awm reng peih ang em? Tumah kan huat ber bulah kan awm reng peih lo. Chumi chuan tawp chin a nei ang tih hi kei chu ka pawm dan a ni. Bible-ah kan hmu a, Pathian Fapa lo lan chhan ber chu Diabola hnathawhte tih boral theih nan a ni. Lal Isua Krista rawn lan chhan chu Diabola hnathawhte tih boral theih nan a ni. He ka thluaka chakna tha lo awm thin a, ti reh tur hian Lal Isua Krista hi a rinawm tawk a, a chak tawk a ni. Chuvang chuan kan chakna sual awm thin zawng zawng pawh hi keimahna ka huatna nana chuan a reh thei ang tih hi kei chu ka pawm dan a ni tlat. Rev. Vanlalnghaka'n tawngkam ngial ngan lutuka pulpit tlanga a sawi hi ka rilrual a awm reng. Mahse chu chu ka sawi chhawng kher lo ang a ngial ang han chuan. Mipa chakna rawn chhuak pawh hi tawngtaiin a reh thei a ni tih a sawi. Chuvang chuan he kan drugs chakna rawn lang leh fo thin hi Lal Isua chakna a tih reh theih loh a nihna tur bik hi ka hre lo reng reng. Chuvang chuan ngawl vei te kan damna tur atan chuan mahni nun inhuatna kan neih a ngai. Kan nun hi kan haw lo em mai, kan nun hi kan tleipui lutuk a. Kan nun hi nuam kan ti lutuk, hetah chakna eng emaw chhe te rawn lang a, chu chu kan vulh lian a, kan ngaihtuahna zawng zawng nen kan sawr bing a, chumi ti hlawhtling tur chuan kan taksa hi a che chhuak mai mai chauh alawm. A tak takah chuan maw, i nun hi haw tak tak ni la chuan i sim em em ang, i dam em em ang. Number four tih hram i tum ang tiat hian tih loh hram han tum teh, i ti lo thei em em ang. Pawisa kan nei lova, a ngaihtuah dan kan han ngaihtuah phawt a, nute lukham hnuai a lang nghal, dap duk duk a lo awm lo, an puan tha zak zeh chhuah tur lo lang, min hmu ngem hmu lo ngem hawi zuk zuk pahin a ruk chhuah theih theih an ru chhuak a, a ruk chhuah a hralh tura chu nei tawh. A hralhna tur a han zawng buai leh a, in hnih in thum velah a han kal a, a tawpah tirah cheng zanga hralh theih loh tawpah chuan a tih loh aiah zahnih hralh hram, hralh hram hnuah pawh tun ang lai chuan in in phone zeuh zeuh a, kawt kai hian in in pe tawh mai ni hian ka hria. An lut kual a, hetah deng thaui te atangin par thaui te hrut thla ngar ngar chi te kam zawng zawng te an hrut kual hmu zo lo. Chutah chuan hetah Zokai workshop peng lamah lo mang a, phei leh ngat ngat ruah sur pawh pawisa lovin tih hram i tum ang tia thian maw? I chakna tha lo nangmah rawn awm thin kha tih loh hram tum la chuan i ti lo fo vang. Kan mindset kan ngaihtuahna thlek dan hi dik lo mai. Chakna te reuh te rawn lang a, chu chu huat a hnekin hei min ti chhe tu ni tih ai mah hianin kan vulh lian a, kan chawi lian te ngaihtuahna zawng zawng chu chuan kan ngaihtuahna kan sen nasa lutukna chuan kan taksa in a lo tuarin kan hriat hian kan engemaw hei suffer hrehawm hi chu a awm ve lutuk. Kan ngaihtuahna in a tam zawk hi chu min hruai a ni. Chuvang chuan mahni nun huatna tak. taka hi kan thlen a ngai a ni. He i chak fo thin zu leh drugs ruihhlo i chak fo thin hi maw i nun tichhetu a ni tih hi i hriat tel a ngai a ni. Lal Isuan a sawi lawm helaiah khan. Ruk hmang chu tihlumtu leh tichhetu lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan tam taka an neih nan lo kal ka ni. I chakna tha lo he zu leh drugs i thlakhlelhna zawng zawng nangma awm zawng zawng kha i nun mawina zawng zawng rutu leh tichhetu a ni tih i hria la haw ve tawh rawh kan ti alawm. A nihna takah chuan mihring kan nihna ah hian maw duhawmna te, mawina te hi kan nei vek a nia, chakna te hi kan nei vek a nia. Nimahsela chung zawng zawng chu Setana hian min ruksak tih hi hriat tur a ni. Drugs hmangin a ruksak che a, vawiinah chuan i pianphunga i nih tur ang pawh i ni pha tawh lo an lo mi. Zirna lamah pawh a tak takah chuan hetia thu tlaw ringawt tur hi a mi i nih bik? Chutiang tura siam chu mi i nih bik ni lo ve. Nimahsela, sualin i nun a ruksak tawh che avangin zirna lamah pawh hei i kal hlei thei tawh lo a nih hi. Mi pangai angin khawtlang inhmuhkhawmna ni khuhah engatinge i zah bik tlat tawh? Zak tura siam bik reng leh khami zinga tel lo tura siam a mi i nih? Chu chu Pathianin a design dan che mi? Ni lo. Chung anga khawsa tura Pathianin a siam che i ni. Nimahsela vawiin ni ah chuan puipunna i zak tlat tawh, i kimki tlat tawh, sualin i nun a ruk then sak tawh che vang a ni. I chakna tha lovin i nun a ru a, i nun a tichhia. I taksa pawh heti ringawt tur hi i ni hleinem. Hmel eng mawi tak nei ve tura siam tho alawm i nih. Helaiah inchep te-ah chhungte zinga khawsa lo tur bika design hi i ni hleinem. Inchhungah zalen taka pangai taka khawsa ve tura siam tho asin i nih. Engati nge chung ang zawng zawng chu i tih theih loh? Mihring i nia i hmai eng hian zahawmna a keng tel tur a ni. Mite zah thei tura Pathianin a siam che a ni. Nimahsela vawiinah chuan i zahawmna zawng zawng sualin a ruk chhiat sak tawh che a, Tumang khawlaiah i rui thlingthler an hmuhin an zah tawh lo che, zah a hnekin an hmusit che, an diriam che a, chil an chhak lo chauh tawh che. Chung zawng zawng chu eng nge chhan? Chakna chuan Noa paia sual a hring thin, sual chuan a lo puitlin hnuah thihna a hring. Thihna i chunga a thlen hma pawhin i nun kha a ruksak tawh che a, chhe tak dinhmunah a dah tawh che a ni. Chu i chakna tha lo nangmah a sual rawn lang leh thin a chu alawm, haw rawh kan ti. Chutiang a rawn lan apiang chuan mi in a vuak hlum zel chuan engvangin nge a dam lovang le? A ngawl veina ta hi engvangin nge dam lovang? Lal Isua Krista hian a ti dam thei a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Vawiin in rilruah lian takin intuh se ka duh a chu, suala ava sualna avanga i tawrhna, i sual avanga i tawrh tawhna zawng zawng hi a tawk tawh tih hi a ni. I tuar hnem tawk tawh. Tul lova i vin i vih, i vun i vih pawh zawng zawng te, i inpir thlerna zawng zawng te kha ngaihtuah teh. Pathianin a siam dan tur che lo, sualin i nun a ruk tawh avangin, a tihchhiat sak tawh che avangin i la invit ngang ngang a ni. Chung ang zawng zawng chu ngaihtuah rawh. Sual avanga i tawrhna, chu sual nangmah a rawn lang chhuak thin a chu lawm, haw rawh, tihlum thin rawh kan tih. Tisa hian thlarau dona lam a chak thin a, thlarau pawh hian tisa dona lam a chak thin. Hemi kan zin kawng kan zawhna Lal Isua Krista hnung kan zuina kan rawngbawlna pawh hian nia lo chakna tha lo a rawn chhuak. Tisa leh thlarau kan nunah a indo reng. Chu kan nuna indo rengah chuan thlarau a dinchan theihna tur atan chuan keimahni kan inphat a, kan nun kan huat a, keimahni kan inkalsan ngam chang hi a thlen a ngai fo a nia aw. Harsatna hian min tlak buak lo bik a ni hleinem. Vawiinah hian rawngbâwl tur hian a nuam chinah chauh hian ke pen theih loh reng reng. He sermon nei tur hian vawi engzah nge chawhngeiin kan tawngtai a, ṭhing ṭhingin Pathian lam kan hawi peih lo chung chungin ramhnuaiah vawi engzah nge kan kal. Chu chu lawm tisa leh thlarau keimahni a indo, chu a tha lama chu thlarau hnathawh chu keimahni a lan zel theihna tur tan chuan kan nuna tha lo awma hi kan huat a, kan den hlum a, kan rah beh a, Lal Isua Krista duh dana kan nun kan hman zel hi a ngai a ni. Chumi chu Pathianin min kohna leh min dahna a ni tlat. A nuam chin atanga dam i tum a nih chuan i dam lovang, i tawrh ve a ngai. Hei tun ang laiah chuan etnok te kan tia damdawi te kan hmang tha tawh a, a tha e na tak tuar a tih ai chuan ka support ve reng. Mahse ka tia keimah ka rilru ka principle pakhat awm ve chu. A tih mah kan ngam chuan a tawrh hi kan ngam ve dawn lo mi tih hi sehhel taka ka ngaihdan pakhat awm a ni ve tlat. A chuvang chuan a helin i tuar chhuak vek ang u ka tihna a ni chuang lo. Chuvang chuan i hmaah hian he damna kawng i zawhna ah hian tawrh tur a awm tih hi hriat tur a ni. Nangmah nuna i chak zawng tak a kha i kalsan a ngai tlat. Nuam ka tih zawng tak keimahna ka tuipui zawng tak hi ka kalsan a ngai tlat. Chu mi nun huatna tak taka chu ruihhlo ngaite kan damna tur chu a ni. Pathian thu ang zela kan chakna tha lo sual keimahni awma hi kan rah behna leh kan den hlumna leh kan vuak hlumna zelah hian Pathian hnathawh keimahni a lo lang dawn. Chu chu i damna tur a ni. Ngawlveite damna tur a ni tlat. Tichuan, kan sawi leh teh ang chin a ka sawi tho a kha, keimahni thluakah chuan a luah tlat tawh a ni. Chu chu a thlak thlengna Isua kan mamawh. Kan thluakah chuan chu nuam kan hriatna chuan bu a khuar tawh. A substitution-ah Lal Isua Krista a thlak thlengna atana kan hman loh chuan damna a awm lo. Kan damna tak tak tura chu maw i ngaihtuahna a kha Drugs in a lo luah tawh a, zu in lo luah tawh a, kanza in a lo luah tawh, ruihhlo chi hrang hrang in a lo luah tawh. I khawvel kha chu mi chu ni ringawt tawh mai ni. Chu i ngaihtuah thinna hmun a chu Lal Isua Kristan a luah a ngai a, a thlak thleng nang Lal Isua i hman a ngai a ni. Hei tun ang lai chuan addiction treatment ah method hrang hrang a rawn chhuak a, substitution an tia tuna kan sawi ang tho hi a ni. A thlak thlengna atan chuan sport lama inkaihhruai a tha. Zirna lama inkaihhruai a tha, nun kawng dik chi hrang hrang inzirtir a tha chung zawng zawng chu kan tih vek tur a ni. Keini pawh kan la ti zel ang. Nimahsela a bulpui bera pawimawh chu maw he hmun a hi Lal Isua'n a luah a ngai. Nangmah Lal Isua a chena nangmah Lal Isua a awm a ngai. Chu chu ngawlveite damna tura chu a ni. Ramhuai bawlhhlawh mi kawchhung ata a chhuak a, ruak a phiah fai a, cheimawiin a hmu a, luah khat tun awm si lo a, chu veleh a va kal a, amah ai sual zawk ramhuai dang pasarih a rawn hruai a, chutah chuan an cheng ta a, chu mihring a awmze hnuhnung chu a hmasa aiin a chhe zawk a ni, chutah chuan an luah reng a, a ti. Tunah hian kan ngaihtuahna chu then thianghlimin a awm vuk mai. Ni engzah nge kan dry tawh ka hre lo, then chu kar khat te pawh a ni ang a, then chu kar hnih kar thum thla te pawh a ni tawh ang. Ngaihtuahna fim rui lo hai lovin tunah khan i pu. Nimahsela khai i ngaihtuahna fim i put a kha maw? Lal Isua'n a luah khah loh chuan, Lal Isua khatah khan a chen loh chuan, amah aia sual zawk ramhuai dang pasarih a rawn hruai tih ang khan a rawn luah leh tu tura chu chu tho chu a ni leh dawn. Chuvang chuan i nun kal zel tura khan future i nei lo a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista he kan ngaihtuahna zawng zawngah hian a thlak thlengna turin Lal Isua Krista kan nei a ngai a ni. Chuvang chuan kan ngaihtuahna pawh hi kan sawr danglam a, Pathian thu-ah kan tui a, tawngtaina thlarau lama inbuatsaihna lama ke kan pen hi a ngai a ni. Kan damna tur ngawlveite damna tur atan chuan Lal Isua Krista bak a awm lo a ni tih hi vawiinah hian kan hriat ka duh a ni. Lal Isua Krista'n kan rilru ngaihtuahna te i luah sela, kan thluak kan ngaihtuahna hian hei dry drunk kan tia, hetia awmkhawmah hian keini ho angah hi chuan kan titi a a nawmna lai leh tun hma kan lo ruih tawh dan leh number four kan lo ngah tawh zia te leh khami a nawmna lai a Aigupta sabel bul ringawt sawi sawi hi a awl lutuk. Hei hi dry drunk kan tia, in miah lova ruihna a nia. Number four te pawh a nawmna lai ringawt in sawi khawm let let chung chuan in lung a leng reng ang. A nawmna ai chuan a nawm lohna leh i tawrh tawhna kha sawi tam zawk rawh. Chu chuan i ngaihtuahna luah tam rawh se, i damna tur atan a pawimawh zawk. Tichuan i ngaihtuahna kha Lal Isua Krista in rawn luah sela, chu chu chawhma kan sawi lungawina kim Isua a kha a ni. Lungawina kim Isua khan keimahni min rawn luah khat sela, chu chu kan damna tura chu ni. Drugs hmun hi rawn luah lan rawh se, zu hmun hi rawn luah lan rawh se, ruihhlo khawvel hmun keimahni awm hi rawn luah lan rawh se. Chu chu thlarau mi kan nihna tur leh Lal Isua Krista kan thlarau damna tura chu a ni tlat. Chumi tur chuan i thinlungah Lal Isua hmun i pek ve ngam a ngai a ni. A thlak thlengna Isua kan hman a ngai. Chumi Lal Isua ah lo chuan i dam dawn lo. Tichuan a dawt leh ah chuan Lal Isua hi beram huang a ni a, chu chu kan damna tur leh kan himna tur atan a pawimawh. Beram a awm a, keini ho beram kan ni. Tawi zawngin ka sawi ang, beram pu awm chu chu Lal Isua Krista a ni. Beram huang a rawn sawi leh, beram huang chu kan himna tur a ni. Mi in ran a nei a, beram a enkawl a, thlaler a te thlah thin a, tlaiah chuan Chinghnia leh sahlo awmin an ei lohna tur atan a huangah a seng lut leh thin Beram Pu Tha chuan. Nimahsela, Beram mal tlat an awm chuan sa in an la anga an ei dawn. Kan himna tur atana khawvela kan himna tur atana Lalpana kawng min buatsaihsak chu Kohhran hi a ni. Chu chu vawiinah hian Presbyterian Kohhran bik ka sawi lo a ni aw. Salvation pawh a ni ang, Baptist pawh a ni ang, keimahni lawina theuh Kohhrana hi kan nun kal zelna tur atana pawimawh a ni. Kan himna tur atana huang beram huang min siamsak chu Kohhran hi a ni. Chuvang chuan heta tanga i chhuah hunah pawh i lawina Kohhran kha eng pawh lo ni rawh se khatah khan rinawm taka tel turin bel ang che. Mi ina kohhran a belh loh chuan maw a dam tak tak thei lo. Ka sawi tawh ang kan vengah pawh khian a dam chhuak leh a ding chhuak ho reng reng chu kohhrana inhmang chhunzawm an ni zel. Kohhran leh khawtlanga an theih tawp a rawn inhmang chhunzawm te hi a ding chang an ni zel. Chuvang chuan kohhran hi kan himna tur, kan dam zelna tur atana Pathianin kawng min buatsaih sak a ni. Helai hmunah hian kan awm reng dawn lo, engtik ni emaw chuan mahni inah kan haw dawn. Chumi hunah pawh chuan i himna tur atana Huang Pathianin a a buatsaih sak te chu Kohhran hi a ni tih hria la, chutah chuan rinawm takin i theihtawp chhuahin tel ang che. Chuta tang chuan mi pangai nun i zir chho dawn a ni. Chuvang chuan vawiin ni hian ngawlvei te an dam thei dam thei lo tih inhnialna tam tak a awm karah hian Bible tlawhchhana chiang taka ka sawi duh chu Lal Isua Krista ah hian ngawlvei te hi kan dam thei a ni tih hi kan hriat ka duh. Nangmah drugs in a hmun a chan tawh zawng zawng ah khan Lal Isua Krista in hmun chang rawh se. Nangmah a chakna tha lo rawn awm thin zawng zawng ah kha hua la, chumi chu ti hlawhtling lo turin rap bet thin la, deng hlum thin la. Tichuan i nunah Thlarau Thianghlim in a ding chang anga, hmun a chang anga, Thlarau Thianghlim in a hruai zel ang che. I hma khua a eng ang. Chuvang chuan ruihhlo ngaite Lal Isua Krista kan dam thei a ni tih hria a, beiseina sang tak nena amah kan pan a, a hnena kan intuk luh hi a pawimawh ber a chu a ni. Chumi ti tur chuan vawiin thil dang tam tak kan mamawh lo. Nangmah kha Lal Isua hmaa tlawm taka i intuk luh a, a hnena i inpek hi a pawimawh ber. Chuan chuan nakinah Pathian inrem a tih chuan decision chungchang te pawh kan la sawi ang. Hemi thutlukna tak tak leh duhthlanna tak tak keimahnia kan hman felna a chiah hi A pawimawh lai a ni tih vawiin kan hriat ka duh. Chuvang chuan i dam thei a ni, ka dam thei a ni. Ngawlveite damna chu Lal Isua Krista a ni. Lal Isua Krista avangin mi tam tak an dam tawh a, an dam mek a, an la dam zel dawn. He Lal Isua Krista ngawlveite tidamtu hi kan pan a, a thu ang zela kan nun kan hman hi a pawimawh bera chu a ni. Lalpan a thu kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se.